Forest Ranger pakhat hian Ramhnuai pakhat suicide forest Japanese tronga Tokigahara anti mai hmuna hian patrolling hi alo nei meka he Ramhnuai hi Ramhnuai satlia ani lova Ramhnuai Hrang le thilmak le danglam tak tak lo thlen to na Ṭhin ania hetia motora atlan mek lai hian kongsir tang hian nopang pahnih chawmen tak mai hi anron chuak nol maya Forest Ranger pa po chuan chuti Ramhnuai atanga nopang pahnih ron chuak ta nol mai chu makalo ti ve hle maya chung nopang pahnih Ramhnuai pilril atanga ron chuak dun te chu alo chan hi ma asin chu kumenga moza nuwa chun ron inthlakin he Ramhnuai suicide forest a tho hian meicha pakhat akina chuan livestream hi alo nei meka akina hian he Ramhnuai danglam tak mai hi fankul chak na chu anei tlat maya magdeu main he Ramhnuai hian mani inti hlum tum tu te chu a hi priau ni turani inti hlum turin helai Ramhnuai a hian an rong kal thina a boruak te le helai hmuna thing om dan hrim hrim te hi adang lam bik hle maya akinai chu phur boka thla te chu la kwal pa reng boka ma se he Ramhnuai a arong kal hi a thil ti sual lian ber pakhatani donani he Ramhnuai a hian eng thilemuni chuan alo ngak reng to sia he Ramhnuai a kal tur hian akinai chu aloin buat sai na salok hle maya akalna achin che theina tur manrua chi hrang safety rope te GPS te le map te chu akol boka akalna nga ya ale le theina tur le abo mai lo na turin ataksa chuan hrui chuan ain thlung tlat boka amalam hlavak lawa hian mi pakhat kal lai hi akinai chuan awa hmuwa atira chuan he Ramhnuai a bo ni mai tura chuan anga ya a live stream lo thlir tu te po chuan comment lama chuan chu pa chu zui tur le tunge ni ti hre chua tur chuan an lo nge na inti hlum tura helai hmuna rong kalani te chu mi then khat chuan an lo ring hloma ain ti hlum ma nge ya lo watran pui tur chuan lo comment tu te chuan akinai chu an lo nge hlom boka phak ngei tuma awa pan nei lai chuan chu pa chu mu tur ommi lovin abo zui tadai maya hril hai takle mang ang taka heti omla hian a kompas la chu ron chiang lovin ko mu mal po ni lo chuan a virkwal vak maya a GPS map la chu technical problem a nge ni doni a man le thei lo boka him taka a le theina tur chun chu a safety rope ain thlun na hrui chu ani to maya akal to na lama a hrui chu chui le tin chu la chuan ruang omna hmuna hian alo la hrui thleng deuh zui heti mang ang le phili taka a lai hian a live stream lai chu alo la top zui a live stream lo thlir tu te po chu an lo mang angin an lo hlau thong ve le maya a live stream lo thlir tu te zinga hian hibiki ti chu alo tel ve a hibiki hi api imi koile a u meiten chuan an cheng tlanga mania nuam ti chi chuak zen lo introvert ani wang chuan bedroom lama chuan hibiki chu atom do chot thina horror article ambik takin suicide forest an sian ate chu a chiarna sa thil hle a me hian a u naw nu ruma tom reng me chu thati lovin hroi chua hoi harpui chu atum thina rum khat po me hian hibiki chu apasal thian te miwi le teru te in son na tura chuan pui tur chuan a soma hibiki chuan a u som na po chu alo pom ve mei boka hetian ha damla hian hibiki chuan in hnuai room lama hian eng thilemoni monei ni ti hriat tak hian mit khap lek lo hian alo thlira heti makti taka thila thlireng lai hi miwi le teru te chuan ron mu in athil enna lampang chu an rong kal ngala athil enna chuan puana tuam box danglam tak mai hi anwa mu chuaka atom na puan an han phel chuan box danglam tak mai hi alo nia miwi chuan hon mai chuwa duwa ma se hibiki chuan hongri lo turle achunga eng thil nge omti po an hriat lo thu chu alo soi ve thunga chumi wang chuan internet lama chu box chu eng chi nge ni ti chu an han en kola internet lama tanga an soidan chuan chu box chu kar som chekani thu hi an lo soya an zinga pakhat sen zero chuan an box chu apa umna mun thiang hlim muna chuan ken mai chu rota apa chuan an chia chu ati top thei chu a be se ani hetia an lovin kom tlan le lai hian property agent pakhat chu ron thlengin terua chuan in hnuai room lama box an char chua thu le eng box nge ni ti an hriat lo thu chu alo hrila property agent pa po chuan uluk taka han enin ani po chuan property agent ve mai ania wangin
engma a hriat bik lo thu lo hrilin property agent ani angin chu thil chu amo phurna da tur chu na tia he box lak nu rewak lawa hian property agent pa chu trak run tlan lai chuan aron su hum tamaya an thil mu chu makanti in ambara khai tlang hle ni hemi zan hian hibiki chuan internet lama chuan apha kang tok chuan an box thar chung chang chu alo zir chianga athil zir chian na tanga alan dan chuan an box an char chuan chet nana sataka thlen thei thu hi alo in tar langa hibiki le meite chuan teru hne na tangin phone call an dong du na miwi chu andam lo thut thu le damdoi in lama anda thu hi alo hrila manmo takin hibiki i meile sin zero te po chu damdoi in lama chuan an kal nga la chutia thok le khata aron dam lo thut chan chu enge ni theyang ti chuan terua chu an han zota terua chuan kha box danglam tak wang kha aniarin thu chu alo soi ve a sin zero chuan apa chu spiritual expertise ani thu le ani chuan apui therin thu han hrilin apa omnam huna chuan an zawai chuan an kal tlanga sin zero pa po chuan an box an chia chu ati thiang hlim theyarin thu chu lo hrilin ma se chumi ti tur chuan zanko a ritual a perform ngai thu chu han hrilin thil thalo lo thleng pal thayani awangin anni ho po chu chumi zan chuan a omna hmuna chuan omveri tur chu na tia hemi zan hian hibiki chu amu hil thei ho lo maya in chunga ta chung kal kualin sinjiro pa in ritual a perform thom te po chu a hre theya hetianga engamo chen mai akal kual nu hian a umna le che vela mithi thlarau rap om taka run in lar chu a mutamaya hetia hlau thong taka a lai hian mei chu rung kal na yin arun soi hara khanga thil la tak tak te kha a thil mu sual saklia mai an lo nia hemi nu hian hibiki le mei te po chu an khum lama chuan an mudun vele mai boka an box ti thiang hlim na chu an rin ai de chuan alo hau taka sinjiro pa hian hun reizo alama mo dona wangin an ni ho chu an chen nei lama chuan an hole ria atuk le lama chuan hibiki chuan internet horror forum lama a thian tha tenen suicide forest chu tlo chuan ril ru ka e suicide forest sian an ni thian ho hi engmoti takin ati phur riau maya kal hlan po chu an ngak lel tok hle ni he ramhnuai engmo chen an om to nu hian hibiki chuan nuam lo ti na riau chu arun nei tatlat maya an mek na ramhnuai satlia mai ni lovin arun nungta ni te chu na hria a lo thon na chuan angai tu na chu ron luak khatin thil thalo zo a thlen mai lo na chu a nei lian ta hle maya hemi wang hian a thian te po chu kal sanin he ramhnuai atang hian chu tuma ina thlen nu zana mutla hian mangrap thlak tak me hi lo nein chuwa mu manga chuan kha cars box kha lo mu in thil rap thlak tak hi a chunga hian lo oma hemi zan tho hian sinjero te omna in chu akang hluak maya sinjero pa hian nunna chanin sinjero po hian hliam na tak hi a tur nge a hean chet to thu hi sinjero thren ten an lo hriat chuan puyan ti in damdoi in lama chuan manmo tak chuan an kal khoma hetia damdoi ina an kho mek la hian police detective ho chu rong kalin Ṭhin thong tak mai hi an ron soi tatlat maya kang mai chuana a poi khoi tu chu tu dang ni lovin an thian nu hibiki ani thu chu an ron soi tatlat mai CCTV video footage atanga alan dan chuan hibiki chuan kha cars box kha khonwar tui hian lo lein alo hala chumi kal zel chuan kang mai na satak mai kha alo chuatir hi alo nia hetia mo phur tu ber alo ni ta ka chuan ko ta hruai ani ma in damdoi in lama chuan medical examination nei tura tirania heta hian Dr. Kenji chuan hibiki chu lo examine schizophrenia ril rolam pangnat na ane thu chu alo hre chuaka eril rolam pangnan na danglam tak hian Mihring te chu thilap mu sual tirin thil tak tak le angai tu na chu a thlir Hrang thei lo thina hemi wang hian kha chiat to na rap thlak tak thlenga po khan medical tram lama tanga thlir chuan thiam lo chan tir thei ringot po ani tabik lova Dr. Kenji chuan a thian te yumiko le meite bula chuan an thian nu hibiki chu damdoi ina a omri angai thu chu alo hrila Dr. Kenji chuan hibiki chuan nuala nei le nei lo thu a thian te chu han zotin medical exam nei lain anu lama lam thu chu a thian te chu han hrilin kumsom pathum liam ta khan anu chuan ai ti hlum san to thu chu Dr. Kenji chu mei chuan alo hrila hibiki in poi khoi thu chu andar chak hle maya mi te chuan hibiki chun huwa in chung zinga chuan
miwi po chuan hibiki chu a hol hle maya hibiki te chung kwa chu tualmi te chuan an hol hle maya anin kongkhara te chuan lekha hi tarin an chen hmun atanga chuak wat tur chuan an lo tia meiron ho chuan an in kot le a che vela mi ten thil an lo tar vak mai a hmu chuan a Ṭhin chu rim hle maya in ron lu chuan a pi yumi koi chu ngoi reng hian alo oma api yumi koi hian anu thalak chu alo en reng maya api yumi koi chuan mei bula chuan tutma devin anu po tuna hibiki ang hian alo to Ṭhin thu le thil la pui pui a hmu Ṭhin thu te chu thil chuan lo na na men lo anu na a thlen Ṭhin thu te chu hrila atuk le lama meyin hibiki i damdoi in lama awatlo chuan hibiki chuan kha cars box chung chang kha mei chu alo hril le a kha cars box kwal tu piang ta chu no pang le no pang lo po an chung ko zong zong an thi tur thu chu alo hrila hibiki chuan nu pakhat chan chin hi lo hrilin chu nu chuan a fa te an chial la khatanga a hum him theina turin kha cars box kha suicide forest sa chung kengin ama Nunna chu la a hetia ti hian a fa te le a chung te chu an him thei a be se yani mei chuan chu thu chu khoi atanga hriat le chu nu chu tunge ti chu na lo zota hibiki chuan chu nu chu an nu ani thu chu alo hrila makti tak chuan mei chuan in lampang chu pana in wathlen chuan api yumi koi chuan au thina ma se chang tu ma an lo ngai thalo tak chuan room chunga chuan lutin api chu makdeuh mai hian alo borala akut zung te u ring finger alo bungti mai lo chu alang theya chuan hliam ang po chu a meu lova etia lung chetaka alo tra tak chim chiama chuan mei chu in trap chawin alo mu hi la amang rama chuan an no pan la hi alo muwa anu katoni chuan e rung hi lo bolin hibiki ne na chuan a u naw nu pon lama in fiam mei chu ko tur chu na lo tia hibiki chu mei ko turin pon lama chu na tlan chuaka heta hian mei chuan kha cars box kha alo mu chuaka mei chuan hon chu lo tuma ma se nu katoni chuan hong lo tur chuan lo ti in box chu alo la hranga heta tang hian damdoi in lama hibiki in athil soi kha achiang takwar mai annu katoni hian afa tenan turang ti hlavin suicide forest lama khan he cars box hi lo keng lutin ama Nunna chu alo ti top hi alo niya he thil mak tak mai hrechung hian mei chu amang ramatang chuan arun har chuak lol maya mei chuan a thian nu miu chunga chuan thil thalo taka thleng don nia hre in manmo takin an chen na lampang chu apan nga la inwathlen chuan apasal teru le senjuro te chu an lo du na mei chuan teru te bula chuan an thian nu miu chunga chuan thil thalo taka thleng don tlat nia a hriat thu chu han hrilin teru chuan rang tak chuan bek po chun tum nga la ma se tlang thei tlat lo tracking device chuan a phone na chu an han track zui nga la alan da na tang chuan miu chu suicide forest a hian alo dei mai hi alo niya makanti in an hrethiam lo hle maya zana le ngal chulai hmuna chuan miwi chuan engthil nge tiang ti chu an ngai tu na chuan arun nga la miwi zong tur chuan terua senjuro le mei te chu manmo tak chuan an kal zui nga la kha cars box awang khan miwi hi midang te hriat pui mi lovin alo boi viau to mai hi alo niya hetianga engma chen an tlan nu hian suicide forest chu wathlengin motor pakhathi anwa muwa chumi bulnaya chuan mi pakhathi anwa mu boka chupa chu helai hmuna duty Ṭhin forest ranger hi alo niya e forest ranger pa hian miwi phone chu lo kenga teru chuan khoi tanga mu nge ti chuan rang tak chuan an zot nga la forest ranger pa chuan Ramhnuai a charani thule a nei tu po a mu lo thu chu alo hrila teru chuan chulai hmun vel chu manmo tak chuan an zong nga la ma se miwi reng chu mu tur alo lova ranger pa chuan zan lama chuan zong ri to lo tur le an in lama ori phot tur chu na lo tia zan lama an lui zel ani chuan an bopal mai a hlau thu chu lo hrila forest ranger pa chuan he Ramhnuai chanchin du lo zet mai chu mei te thian ho chu hetiang hian a hrila poi khoi tu te le mer thei tam tak te chu population ti tim nan thunei tu lampang chuan he Ramhnuai a hen hruain an ti hlum thina hemi mai pi lama hian tun nai chawa mi tam takin mani in ti hlum nan helai mun hi an ron pan thin thu te chu alo hrila chuta tang chuan helai mun hi a thang moi ta lo hle ni chu na soya
kha cars box sung chang kha a hriat lo chu an han zota ma se chang ta lo chuan forest ranger pa chuan chulai hmun chu a chu san dei maya an ho ko nga chuan hibiki in cars box a hal chung chang te chu soin a hal chan phe na hian thil engemoni tak om chuan an ring tlang ve tlat maya hemi wang hian atuk le lama chuan mei damdoi in lama om chu an vatlo tlang le a damdoi ina thok tu te chuan mei chau chu luan phalawang chuan mei chau chu hibiki omna ruma chuan lutin kha cars box a hal chung chang kha mei chuan han zotin hibiki chuan a hal ngei thu le ma se a kan chiat thei lo thu te tuna phei chuan khoya nge ompo a hriat to lo thu chu alo hrila hibiki chuan mei bula chuan tuimani hian aril ru lama chuan thuaron soi thin thu le eng thil chi nge soi ti po a hriat bik thin lo thu chu han hrilin hemi wang hian engma chang chuan boyin a aw le chiam mai thina hetianga a aw le thut thina wang le ana na danglam taka wang hian midang te zinga po da to lovin ambik taka siam ruma chuan anda ta dei maya doctor kenji chuan hibiki na na chu a zual zel thu le a hrisel na lampang po atlak niam zel thu chu lo hrilin thei top a chua zel tur thu chu mei te chu lo hrila hemi nu hian doctor kenji po chu hibiki muturin room lama chuan alut zui nga la te ru po chu anu pui zong turin damdoi ina tang chuan a chuak zui ngal boka hetia chu la hian doctor kenji chu damdoi in chu tang hian ron zong thlai in te ru chu ron delin an pahni chuan an thi zui ta ni mei pi kuzung te u ang chi khan doctor kenji a kuzung te u po chu alo om ve boka mei le sinjiro te chuan thil thlen dan chu makanti in an hlau thong dun hle maya an mani in lama po chuan om hrangam to lovin an pahni chuan chumi zan chu an riak duna zinga a han har chuan mei chuan a thian pa sinjiro chu maktak maya chauka lo om lai hi awa muwa avakal nei lai chuan sinjiro chuan a kuzung te u hi tanalo tum me ka mei chuan sinjiro chu han soi harin ani po chuan a thil ti lai chu alo hre reng lo maya sinjiro hlei chu alo hlau thong hle maya mei chuan rang takin thunei tu lampang chu han pe pom ngalin tranpuina an ma mo thu le ambulance an ma mo thu chu a han rila hetia phone man lai hian sinjiro omdan chu arun danglam le in jemte hi lo banin a rok chu alo zei tamaya rap thlak takani mei po chuan sinjiro thil ti chu va mu in a thil mu chuan abar khai chiang le kher mai tuna chuan a thian tha zong te chu an thi fai ta vek maya an thi dan la chu thi dan pa ngai ani lo bok nen chu thil chuan mei chu a sok le maya hetia mang ang le hre om ti taka a om lai hian forest ranger pa kha arong kal nol maya amma a lo zo to ngai tho cars box chung chang kha alo zot le a forest ranger pa chuan cars box chung chang chu hetiang hian alo hril fi a kha cars box kha suicide forest ranga ron chu ka ni thu te chu alo hrila suicide forest a chuan mitam tak in ti hlum tura angkal thin thu le then khat chu an dam chu thu te he Ramhnuai a hian om mun an kuar hlen ta nia an hriat thu te chung mi te tang chuan he cars box si aron chuk ta nia an soidan te chu han hrilin tam tak chung forest ranger a alo tho to thu le ma se chu Ramhnuai a cheng te chu ala mu bi khau lo thu chu an hrila hemi nu hian man mo takin me chu in lama kal ngalin okika hara suicide forest chung chang an zena le khabu chu azong kwal ngala hetia le khabu azom na lama hian chuata hian thil danglam tak mai hi mu chuaka karpetan hlim chu chuata hian thil danglam tak hi aloin ziak trau maya heng thil te hi anu katuni thil zia ani mela chunglem ziak te chu uluk taka en le thei turin mei chun thla a hetia thla ka piang hian vision danglam tak mai hi alo nei thina chuta chuan mi then kat hian mi hi lo soi sa in an kut zung te u chu an lo tan thina chung kut zung te u an tan ho chu bom pakhata hian an lo da khom thina hetia makti tak le lau thong taka adin lai hian thok le khata kha cars box kha abula chuan alo om ringot maya he thil hian ati phuzok thei hilani mei chuan chu cars box chu suicide forest lama chuan da let nge ngai ni ti hria in man mo takin chumi lampang pan chuan ain khal chuak ngala okika hara Ramhnuai a chuan engma chana kal hnu chuan limzia ka mu angchi omna mun kha wathengin chulai hmuna chuan an hoi kuala kha cars box kha ada na tur dik tak nia langa chuan handa in chulai hmuna tang chuan akal sun zui ngala he Ramhnuai tang hian chua mai chuan tuma
ma se a chu na tur chu a hreta tlat lo hetia kalkul na lama hian a thon thutran tira kan hmu akinai nen khan anin hmuhlol maya akinai ba ka hian mi thanem tak helai hmuna bote chu an rong kal chuak nol maya heng mi bodang te hi hibiki I online friend te kha an lo ni ya an GPS te le an compass te an man thailo wangin an lo bo vek mai hi alo ni ya bo non le mai an hlo wang chuan an zawai chuan an khoma engmo chen hetia nga an kalkul nu hian akinai chuan a safety rope kha a mu chuak ta hlo maya hlim tak le phur tak chung chuan chu hrui chu an zui nga la me chu a hnung bera chung kalin a chau do wang chuan a thian te chu a phak meu lova engmo deuh nu a phei chuan mu po chu a mu phak to lova theitop chu han chu in a thian te chu an zui ve le a ma se a thil mu to zonga thil rap thlak ber mai chu awa mu zui ta ni akinai mai ba ka midang zong zong te chu chulai hmuna chuan rap thlak tak hian an lo thi vek maya a thil mu a hlau lu tuk chu chulai hmuna chuan a thi tang zui nga la an har chu le chuan a kut le ke te chu alowi phuar vek maya a thil makti na ti zual turin a thian te boral ta miwi le teru te chu abula chuan an lo ve boka teru chu a thingei to ani ti a chianga miwi la chu mutur lovin abo mak to khania mak chu a ti hle maya a mek na chu forest ranger pa ina soi suicide forest chunga mi cheng te na a soi khani chu ring thiama ma se chu thil chu Mihring te khovela ni lovin tharau te khovela ni chu a ring thiama chu tharau khovela a theina tur chuan miwi chuan mei kut jung te u chu tan sakalo tum me ka chu thil en tum chuan he suicide forest a lowin ti hlum to zong zong te chu an rong kal khoma miwi chuan kut jung tang chu carsbox sunga chuan han ta in chulai hmuna local khom te hena chuan chu thil chu a han hmuwa chung zinga chuan meinu katoni po chu alo tel ve a maseni hi chuan a fanu chu chan chu nge chu tum thunga hetia miwi le teru te hlim taka an lai hian katoni chuan a fanu meyan phorna te chu alo phela kha kut jung tang cars box sunga handa kha me kut jung tang ni lovin anu katoni kut jung tang zok hi alo nia hetia fanu an phorna a phel zo nu hian katoni chuan me chu chulai hmuna tang chuan atlan chiat puya hetian tlan chiat na lama hian kor khurum thuk tak mai hian an tladuna heta hian me chuan anu thi dan dik tak chu aron khrechuak thar leya khatia anu pan laya cars box an charawang khan anu chuan afa te him theina turin ti in theitop chu a chu azui nga la kha cars box kha afa te pani meile hibiki te ne chuan am pathum chuan an wada le ta hetian le le lampanga hian meinu katoni chu kor khuruma hian atlapal ta hlok maya athuk ema wang chuan ama chuan achuk thei talawa afa te pani chuan trapur chung hian anu chu an lo awa katoni chuan ramhnuai atanga manhmu taka chuak tur chuan ti in mei te unau po chuan anu chu angkal san zui ta ni a thon thutran tira no pang pani forest ranger ina a char te kha mei te unau hi an lo ni ya anu omna hi an riat lok lo wangin anu chu chau wang le riltramin alo thiman towa hetia nu thi na wanga atra mek lai hian teru le miwi te chu rong kalin kut jung tang an tan sa hau te chu kwa khuruma chu ron thlak thlai in chung kut jung tang te chu kut pa nga ya chu ron in siamin tharau te khovela chuan mei chu nu lu chu an lo tuma heti lai hian mei chuan a unau nu hibiki chu aki nga lo ve chu a hmuwa aril ru lama thil lo soi tluk tluk tu chu hibiki chuan lo nungin a kut jung tang chu lo tana hemi wang hian tharau te khovela chuan arong kal thei hi alo ni ya hibiki chuan a unau nu me chu he ramhnuai atanga a chu theina tur hian a thei top chuan han puin tharau sualten manan tumna tang chuan a chan hima ma se ma chu he tharau te khovela hian a hlen don ta ni a taksa te chu thingzung ang tak tak te chuan ron pot betin ama po chu ramhnuai cheimoi tu pakhata chuan a chang zui ta ni atop na tan an unau chuan han inkoin forest ranger pa hian me chu chau tak hian a hmu chuwa ka tuna chuan cars box la ka tangin him to ma se a chung te le a thian tha te a chan veka wang chuan hre om chu a ti hle a lungai tak chuan in lampang chun pana atop ta ni